Chibai leh vek ule. Awle hei vawiinah Pangzawl Pi Remsangi te nufa Pi Dinmawi nen inkawmna hun tha tak mai kan nei leh dawn a. Ka pi, in lo neihna chu a ram leh a kum vel atangin min rawn hrilh dawn. Thangfen, Thangfen kan nei a, chumi kum chu sanghnih leh sawm nge ni suahpalh a ni lo, sanghnih sanghnih sawm pasarih vel a ni ang aw, a kha ka chu kan chiang tawh lo. Aw, an feh kha kei chu ka tel lo chumi tum chuan chawfun kha zawl Lo zawl lai kha a awm ta tih kawng kawng a ni ta, a zawl kha a awm ta chuan an chawfun chu a bo ta tumah an kal loh ta a ni. Turah kan ngai a ni. Mi dang nei an awm lo a maw keimahni ram kha a nia. Aw nangmahni chaw in nei tihna a ni maw? Aw chumi tum chuan nei e. Chuanin i chawfun kha lo bo ta sia an zawng a an zawng hmu lawk lo va mahse hnu a thlangah hmun phiah bulah hian an a lo awm ta. Aw chuanin umm a tuk tuk leh bawr vel aniang an pa kha a lo vat kha tui kha a dah chiang a hre chiang lutuk a a heti lai hmunah hian ka dah anga lak pawh awl deuh a tia a hmachhawp lawkah khan a lo bo leh daih bawk a maw. Aw chu chu in pa in amah chauh a feh tihna a mi? Aw. Ka zawn nasa lutuk ka zawnna ah tho a ni lo awm ni tia maw? Aw. Chuanin i chumi hnu chu lo lo thlawh lai chuanin Dintei nen Rini nen kan nufa thumin kan fe maw? Aw. I ruah kha rawn sur dawn a ni. Thli te chu rawn thaw a ni ruah hawt thli hi. Chuan thlam thlangah hian ka tlan thla thil eng emaw han tih lawk tur kha ka nei vangin chuan an ni pahnih chu Thlam an awm a, chuan ruah sur nasat tak avangin ka tlan lut ve nghal ta. Chuanin i nam thlak hi muang te hian a rawn inkhar tial tial a, kan en ta reng a, a mak kha kan ti lutuk a, thli thaw chu ni se chuanin a rawn ni sawk ang a maw? A tlan tur kha nia muang te hian a rawn inkhar tial tial a, a rawn bet thlep a banah kan suihna thinah khan. Chuta tang chuan muang te pawh khan a tla thla leh ta tial tial bawk a maw? A va mak ve. A mak kan ti lutuk mahse hlauh ngaihna em em kan hre hrih lo. A hnuah kan hlau leh deuh hlek ringawt a, kan nui kan nui ringawt mai a ngaihna kha kan hre lo a. Chuan chumi kum chumi lo vek chu chumi chu i Khi ti lai kha chu kan nei kan innei pawlh vek vek tho maw? E chuan buh seng chuanin kan hria a, hei sava lian ve vat lian lutuk ni lo vate aia lian deuh si i hei vate tak te tiang aia lian deuh si tlei berh na te deuh hlek hi ni em aw chutiang chu buh pawl kungah hian a nghawngah hian a inthil bawk a ni mak hi kan ti em em kan han ti ber leh thin a a theih bawk si lo maw? Buh pawl in lak tawhna hnuah chuan in thil ringawt a maw? A in thil ringawt a nghawngah hian kan kalna tur tak kawngah khan a lo in thil a maw? A thi tawh em? Aw a lo thi a maw? Aw. Chuanin mi perh thlak pawh ni se, tla pawh ni se a delhnaah khan tliah awm tak. A ngaihna kha kan hre lo lutuk, a mak lutuk hei kan tia kan en a, chuan kan la ta ringawt a ni. Kan chhung zawng khan kan en loh ah khan ka dah ta, chuanin tlaiah pawh khanin engtin mah khan a la awm lo ngai reng hian a awm che, kan hlau leh deuh a, thil leh kan tum a kan thil thei si kan thil thei bawk si lo a, chuan Ah, engemaw tak hi nih kha kan hlau bawk sia, a bulah khanin kan englo zawm a tikhan a bulah kan dah kan haw san ta ringawt a. A khalai te chu a hlauh kan ram a nia maw khumi thang fen khaw. Engemaw chu a awm a niang a kan ti a. In riak ngai em? Riak ve zeuh zeuh e. In riah chuanin enge thil danglam deuh hriat te nei ngai em? Aw, nei nei em em hran chuang lo a, thil danglam deuh chu mahse engin chhunah hi chuanin chu mihring kan ka nau tho hian rawn feh ve a tum i lo an nei ve leh tho a maw? Aw. Keimahni e khami kum kha a ni tho em? Kungte ten leipuiin rawn neih ve zawk a. E Kungte te hian chu a hnu khaw hnu daih lo vah zawh hnu daih a nih chu min dil ve hnuhnawh a tlem te hi Ka ka chhang hi nia maw? Aw aw. An rawn vat ve leh hlek a, chumi chuanin i a tui chawi tur hianin a hmu ngei a mihring hi ni awm hi. A ziah dawn a, a hmu hman leh tawh bawk chuang si lo a, awm chu awm aniang a kan ti mai mai. A hmuh chu mipa nge hmeichhia ang hre them? Mipa ti. E, hnathawh kawr ha ve tho ang chi nge? Aw, aw, aw. Hnathawh kawr ha. A, ka chu nan hman lohna tur hi ka hre lo, mihring a nih chuan a tia maw? Aw, a ni tak chu. A hnuah enge thawm danglam hriat te i nei zui zel em? A, mite hi chuanin mi vei vak a hma a. Chak ai chhit nan hi kha maw? Engtin? E, e, a kha kha chu khutah de lawm a te. Man e ni ve tho, ni ve tho. Aw, chak ai mai chher an chhit tum pawh chuanin i an hma lawkah hianin a kal an hmu bawk a maw? Mi chuan chu chu Um phak lohna chi ni lo, a ke hniang hei tui pawh hi la hu an tia. Hre deuh ni awm tak chu kan hriat hian han um pawh chuan an hmu leh chuang bawk lo va maw? A ka thiam neuh neuh kha chu khawlaiah khuan a awm aniang. Ani nangmahni chuan in hlau ve hrim hrim em? Mahni te chuan kan awm ngam lo. A lo awm ve bawk a ni tiraw? A nuam vak lo khawp mai. Mipa tel lo phei chuan a nuam lo leh zual dawn nih chu. Nia, nuam lem lo mahse hei keimah taka hi chu kawng leh lamah hna hi ka duh ve em avang hian hnathawh hun chhung angah hi chuanin ka thawk ngawr ngawr ngam tho a maw? Mahse zan thim hian ka hlau a ni. Tlai lam tawh chuan eng emaw hei bul bul lawk a rawn thum ang deuh ang te hi hetiang ang te hian a rawn awm a, mahse han hawi la engmah a awm leh chuang lo maw? A awm a awm, mahse kei chu ngaiah ka nei ve deuh hlek a, Pathian zarah kan lo upa ve tawh bawk vang aniang chu. Dintei te ang te chuan an ngam lo hrim hrim. A hlauhawm ve dawn in chhura ruah sur chhum zin muai muai te phei chuan a nuam lo leh zual dawn nih chu. Hlauhawm hlauhawm ve lutuk mahnia ka feh tum pawh hianin ka haw tlai ngam tawh lo khatiang atang kha chuan maw ngam lal hei dinte e dinte lal remruata piang nasa lutuk tawh kha kan hlava Kha kha eng nge ni Lalremruati hi a feh ve nge na hei Dintei fapa a kal thei tawh lutuk. Roding te Thangtea hi hei a upa ber tawttu chu a feh thei a thlamah kan awm tir a. Khatia ramhuai thawm kan hriat atang khanin Bible hi thlamah ka riah hmiah ta maw? Ramhuai thawm a niang chu ka ti mai a kan Ka dah tak nia chu chu thlam thlangah kan bung a, mahin thlam ah awm a, kan ngaihven deuh reng tho a. Chuanin eng nge thawm kha hria nia, thawm kha hre ve deuh aniang, kan sawi thawm te kha a lo hre ve bawk sia. Ka hlau lutuk a, ka hlau lutuk a, Bible eng nge ni ka chhiar a tih kha. Ui. Bible chu mi chu kan ka ka keu a ka chhiar ringawt e a ti ve a chhiar thiam miah la ni lo va chu a keu a a reh ve chu chu aniang chu. Inhnem nan hmang ve nih chu. Aw ni ve deuh khatiang a eng eng emaw khi che midang pawn an hmu hei i min rawn kal pel a tih vel kha kan keimahni ram khawmiah kha chuanin i nei an awm nawk alawm. Ani chu. Mi te pawn maw? An hre tho a. A a tam mai. Ani leh chu lovah chuanin i a kum dang hrim hrimah hriat in nei em? Khutah khuan maw? Aw. A chu. Maw? Lu chu a thupui te sawi chu chu ka ka hriat a chu ni mai a. A midang pawn phun sual leh te ho pawn an hria an sawi an sawi nual a khawlai khaw chu awm a awm alawm an tia maw? Aw. Sih te awm em khawlai velah chuan? Sih sih awm Khualkhuma te ramah khan maw kan keimahni an kan inrin a aw sih awm e. Chung te pawh chu hmanlai ramhuai te pawh khan sih hin bel thin an tih kha. Sih te pawh chuan bel ve nia ngah tawh. Ni mai thei a ni. A vah Si chu in vat pawh ngai em? Kan ram a ni lo a, kan ra aw kan ram lo chiah chiah kan ri te ram chiah chiah hi nia maw? Aw. Mahse kan inhlat chuang lo. Chumi a inrina ah chuan khutah lo mawng kan neih chuan an an mahni nen hianin ping khat hei ti mai ang a i a zau zawng ang hi chu ih mau tluk mau tluk li thum vel hi ni maithei ni chumi si awmna chu maw? A lutuk lo a hnai. Aw. A nih, in no in naute feh pui chuan engtin nge thawm a hriat dan a sawi thiam em? A rawn a rawn ri dup a ri dup dup a, ih ka hlau lutuk a Bible ka la a, chumi chu ka chhiar a tih a kha ka hre ta tlat lo a maw? Ka chhiar a ti ngawt a, la chhiar thiam em em lo a keu ve aniang. Chu chu a reh phah ve deuh nge ni keini khan kan han ngaihven deuh reng a kan hlauthawng hian hemah chauh a awm kha maw? Kan hlauthawng hian kan ngaihven deuh reng a thlam thlang lawk deuh tho a kan awm. In lo teh tho chuan maw chu chu? Maw? In lo teh tho in maw a lai kal tir a hriat chu? Aw. Kha chu chu han sawi ve Ka sawi thiam tawh lo alawm sawi ngaihna ka hre tawh lo khalai Khan te kha. Aw engti nge kha a laiah kal a chuanin a hnu a hmaah khan hei eng eng emawni hmu ang khan a inhria a ni. Chuan min kal khalh kha tum ta ka phal lo a maw. Kan awm fo dawn khan ka pawt bet a a laiah chuan ka A hmaah ka kal a, amah chu ka hnung fir a, hnungah chuan ka kal tir leh a. A hnung lamah khan eng nge mawni mawlh ni, a pi hnungah khan kal leh tum a, hnung lamah chuan chu a ti leh ta, ka phal ta zuang lo a, pi kha ka pawh, a pi khan a pawt bet ve ti reng chuan kan lo, kan ram chin kan kal chung chu chutiang chuan kan awm a nih chu. A tho maw? Inhriat ve mi lo chu hria tihna a ni maw? Aw. Amah kha kal tum zel ta maw? Aw. Kei nin kan phih zeh, kei kei hma lama kal dawn ka phih zing a, a pi hma a pi hnung lam kal tum, a pi hnunga kal a tumin kan phih zing bawk a. Mahse kan ram chu, kan ram chung lai vel kan pelh chhoh chuan a ni tawh chuang lo ta maw? Chu chu mak a nih chu, ramhuai chuanin inhriat miah lo, inhmu miah loin hruai an tum te pawh a ni thei nih chu. A chu hmuh chu kan hmu miah chuang lo. Aw. Kha hmanah pawh tar pho naupang pawh a kal daih mai kha khatiang deuh te pawh kha a ni ve thei maw? A ven hi chu aw nia kei chu keimah hun ka kal ngam lo hrim hrim ta maw? Hi pasal te ang te chu an tawng nasa lutuk tiang lampang hi chu maw? Aw. Khita pang zawl a ramhuai hmuh kha. Pang zawl ah khan ramhuai ka hmu a maw? Aw. I chute kum 12 vel ka niang. Aw. Chuchuanin chhuat ah kan la mu ta a. I kan kawngkhar chu i inah pawh kan kawngkhar chu nam kau theih ang hi ni ta maw? Aw. Chuanin zanah hianin ka zun a chhuak a, thla eng lutuk ta. Ka zun kha a chhuak a, ka pa kha ka kai tho thin a, ni dangah pawh min hruai ziah a. Chumi zan kher kher chuanin te i ka tho peih lo em mai tihian mu chungin ka lo en reng ang cheng a, kawngka ah sawn thu la, nam kau la, zung mai la ni mai a tia. Ka va kal a, ka va zung, ka nam kau a, ka zung a, keilah chu Kum chhak lam kha thla eng sia kan hawi tal a ui nulian pui mai ul puan ka ti mai a ha dum hemi hi a in kaih a sari kaih ang hian chuanin tlangban hi kan kum chhak ah hianin i changdam hi kan zam a maw khami ah khan a lo uai nual nual mai a ui ka hlau lutuk a ka rak vak a enge ni nge ni tia rawn chhuak a chuanin i kei chuan ramhuai ramhuai ka tia rawn chhuak ka ka pa kha kan pahnih chuan kan han en a kan naupan laia i ramhuai an hmu a Lei leh van chungah Lal Isua hming a sang ber a ti a, a bo daih a an tih hi ka hre ve a. Ka pa khan a hmu thei si lo a, khawiah nge a tia saw chhuk thla ka tia min rawn en hian ka hria maw? Mahse hmel awmzia ka hre chuang lo, mahse rawn hawi tih chu ka hre tho. Mahse hmel awmzia ka hre chuang lo reng reng a. Chuanin lei leh ka pa hnung leh kawr vuan chuan lei leh van chu a la Isua hming a sang vel. Te ka au ve vak vak a, ka a bo chuang si lo a. Chuanin ka pan a hmu thei si lo. Kei khan ka hmu thei bawk sia. Chuan kan thlang lamah khan kan inthlang lamah a her liam phei a. Tukverh ah te chuan hlau si, hlau lo anga awm duh si khan Ka zu au vel a, lei leh van chungah lel Isua hming a sang. Ka tia, chuanin kan piah phei zel kha mual veng kan ti ta, chumi ah chuanin chu mi chu nih ka ring, an lo hmu ve leh a, an ni pawh chu maw? Ui buk tak ang hianin a mei hi buk Chulama mihring ang kha chu ni a an tia maw? An lo rak ve leh nasa mai bawk a, chu pawh chuanin chu chu ka hriat chu ni mai. Aw aw. Tunah hian tawngkam riak ramhuaina a ti mang an dan, tlanchhiat dan te, hruai bo dan te kan ngaithla chhunzawm leh thei dawn ni. Tuai lo ngaithla ang. Awle, i engtin nge i thil tawn dan kha chiang kuang deuh a bul rut atang khanin min hrilh thei ngem le? Aw, thei e. Huanah ka riak a, ka riak reng thin a, zan khat chu ka ram riak kha ka zan zung hi dar sawm vel a niang. Sawm leh sawm panga inkar vel a niang. Chiang chiang ka lo chik lo a. Ka khate ka zung kha ka thlam piah atang hian mi pahnih hian rawn kal a ni. Anmahni chu ka la hmu thei lo a eng pahnih torch light eng sen leh tunlai led bulb ang hi a ni ta. Aw chu chu lo keng a. An rawn kal zel a an rawn hnaih ta fu tih khan ka thau ah. A man ta tlat mai ni anmahni ka hmuh hma khan an tawng thawm ka hriat khan ka tukhum hi a hit vek mai a ka ti khawp a hlauh kha ka neih hi ka la hre leh lo va pawn tun hnuah pawh ka la nei leh lo va ti pawn tun thlenga ka ngaihtuah pawn rap awm ka la ti. Chu chu khawi ramah nge? Tlawng phaiah. Aw chu chu nangmah chauhin i riak a? Aw keimah chauhin ka riak a kha kha. Chu an tawng thawm ka hria kha thlam ka hlau lutuk ka tukhum hit mum mum kha ka thlam chhungah ka hlan lut a min rawn hnaih zel takah kha chuan kawngka pawh a chhuak ngam loin thlam lam thlak kan siam thin a ni huanah te chuan khami lam thlakah khan ka chhuak ta hnim karah ka hel ta thui pawh ka la kal lo. Met minute nga vel ka kal ang tih khan min rawn zui ta a ni. Chu mite chuan maw? Aw a enga chuan. Aw aw. Tichuan tlawng lui ka zuk thleng thla ta hlau lutuk kha. Eng pawh chhi ngam loin a kawng ka hre hrim hrim a. Keimahni huan kawng a nih vang khan tichuan tlawng lui ka thleng a, tlawng lui bulah thlam a awm a. Mihring lampang pan ka tum khan khami. An tawng ri ka hlauh ngei khan min rawn khalh zel ta a ni, mihring lam ka pan thei ta lo reng reng a. Tichuan ka tlan ka theih pa tawp atangin ka kal ta a, a tlan chu ka tlan ngam lo a, hlauh a tlan chuan tlan zel a ngai a, ka theih pa tawp atangin ka kal a, ka kal chak leh min rawn hnaih a, ka kal muan leh ka hnungah an muang ve leh zel a tikhan. Tlawng ka thleng thla kha minute 15 vel tlawng hnar lamah ka chho a chumi ah chuan tlawng hnar ah chuan kan chhak tlak kawngpui chungah hian mi thlam a awm a ni kan u thlam chumi chu a peng ka Peng leh dawn chiah kha a ri khan ka chhak ah tlem a peng chhak ah khan an tawng leh ta. An lehkhalh deuh tih chu ti lo. Aw min lehkhalh zel ta nih chu mihring lam ka pan dawn khan. Kha kha e ka ti a thluak fim theih ang ber chuan ka inhria a. Tichuan kawng kawngah bawk chuan ka kal leh ta lui dung ka zuk pawh leh a lui hnar lamah ka pan lui hnar ka kal zel a tichuan. Thui fu ka kal tih khan a reh deuh vung vung a, ka chawl ta hlek a, hlau chung chung khan ka hah lutuk tawh avang khan ka ding zawk a, ka ding Thaw kan la minute hnih minute hnih pawh tling lo vang a tih velah khan an tawng thawm kha ka hre leh ta a ni ka thlang lamah chuan ka hnung lamah chuan ka kal zel a chuan khitah thui fu ka kal chu chuan dar 12 zan aw zan dar 12 vel a ni tawh arsi pawh he bawi tawh arsi te ka tih thla de. Thla de pawh a ni lo a ral lampang zawk a ni chu ka kha thlam pakhat hi a awm a ni sang fua tlawng ral lamah a ram lamah tah chuan khan chho a a mut theih tak mai a la tiin a chho a minute nga pawh ka chawl lo ang a tikhan thlam chhakah. An tawng thawm kha ka hre leh ta. A rawn um pha leh che tih an maw? Aw ka thlam chhakah, ka awmna thlam chhakah chuan. Aw. Tichuan tawngah bawk ka ta thla leh ta. Tichuan hnim pik karah ka theih ang tawp a anmahni hel chung khan ka tlaivar ta a nih chu. Aw aw. Tichuan a zan khatna chu ni ta. Aw. Tichuan nileng kan inzui a, anmahni An hmel ka hmu thei lo a, pakhat chuan kekawr thawmhnaw dum kekawr bul dum a rawn ha ta chu chuan ruah sur char char a ni zanah. Chhunah pawh an zui tho che a. Aw zanah pawh chuan a hma zan pawh chuan ruah sur tlei var a tichuan a tuk chu khua var ta tlawng lei ka zuk thlen tlawng lui kam a ka tawp ka tawm tlei var ka tih chu ka tah khan. Khua var pawh khan min la zui zel sia eitur tui tak ngel pawh ka in ngam tawh lo nia in tur pawn ka ding ngam tawh lo hnim pik karah eh ka bul lawk lawk ah hian an pen ni mai hian ka hria lei a nghawr dan kha ka tawlh ka tawlh kual hnim. Karah ka vak ni leng leng chu a tukah pawh chuan. A tuk chhunah chuan maw? Aw. Chhunah pawh chuanin an zui ni leng tho che tih na maw? Aw, an tawng thawm chuan min zui zel a, ka tlan chhe zel a. Umm. A nih, chutah chuan mihring tum an awm chuang lo va, ruah sur vang nge? Awm chuang lo, aw. Umm. Awm chuang lo tih la ka hmu lo keimah tumah mihring. Mihring hnai kal dawn khanin an lehkhalh zel ta che tih na ni maw? Umm, an tawng ri ka hlo ah khan min lehkhalh zel. Tichuan tlai lam a lo ni ta dar thum dali thung lai tlawng phai te chu ni liam hma ta ruah kha a han ve ta deuh ah tihah khan hnah hnuai hnah hnah thial hi ka khum a ni a vawt ve tawh bawk sia tihian ka intuam ta ka beng leh ka lu chin kha ka lum phah ta ka ti a ka ti ka intuam kha ka beng ka hup deuh kha ka bul lawk hian a rawn tawng ta ka hlau lutuk leh ka hlau lutuk kha ka tlan leh ta a ni ka tlan lo theih lo kha tah kha chuan ka hlau lutuk kha tui ka va dai kai a. Ram lamah anih chu ka la tawp ni leh ang chu chuan a in lam tui ka dai kai kha ka zak chenin ka dai tawh. Tui rawn lian bawk sia tawh. Umm ka dai kai chiah kha hnim a vau kam ka kai hnim hnuai ka lut leh chiah kha tui a rawn pal ri chho bawrh bawrh hi ka hre ta ngam leh ngam lo in tiang ka bia ka tiang. Patlingin zak chena kan dai tawh khup pawh thleng lo rawn dai kha chu mihring an ni thei a ka ruat lo kei chuan. A va rap thlak duh dawn ve hmutu tan chuan maw? Nia ka hlau ve a ni kha chu. Tunhnu pawh tawlh hi ka hlah ka ngam tawh bik lo. Khatia Kan dai ka dai kai kha tih an rawn chhoh kha min rawn pel ve mai ni min kalsan tawh dawn eng a ka ti a ngaihtha vak chuang lo chuan ka hawi deuh zuk zuk a chhak lam an chhoh tawh kha thlang lamah haw haw dan a awm ang a ka ti a thui pawh ka kal lo minute nga vel chu. Ka kal ve hman a nih chu a rilte a lo ṭam a kan lo chau ve tawh kal chak thei tawh bik lo a. Kawl kawi nga mual a mualin sawi la mual khat tha leng lawng pawh hi ka la kan lo ang tikhan min rawn zui leh ta chu a zan a nih leh tawh chu a zan nihna tikhan kan tlan chhe leh ta mahse mihring an awm loh ka hmuh loh hrim hrim vang khan kawng hluiah tun hma kawng hluiah mahni in lam pan chuan ti mai ang mahni in lam ram lampang mahni in mahni veng ram lampang pan chuan ka kal ta zel ta thui fu ka kal a min thlau ve leh deuh a ka kal chak theih pa tawp chung ka kal a khati ka kal zel kha. Thui pawh ka la kal lo chu pawh chuan ta tanga ei kem hnih pawh ka la kal lo ang tikhan mi rawn zui leh tih ka hria a mahni veng lama ka ka haw tur pawh kha tikhan kal chak thei si lo a ka kal a. Khatia ka kal leh kha ka kal tha thei ta lo ka thak khur tlat a ka hlo avang khan. Engmah ei awm bawk si lo va. Ei lo aw engmah ei tur kha ka pai pai tur kha ka ngaihtuah hman lo hrim hrim ka hlau lutuk kha thlam atanga ka chhuak khan khatia ka kal kha chho lampang a ni ta sia kal chak thei si lo a mau a ro Mi tiang tun a niang chu ka ti mai kha ka dap fuh hlo a thim tham ah khan pawih pang a ni sia kan kalna kha rahbi mumal lo kawng hlui kal chak thei tawh si lo a tin ka kal zel a min zui zel a pawih buk pawih lungla buk zawn ka thlen thleng in min um. Min zui ta chu chuan ta khat leh minute hnih vel nia nga tichuan ka kal zel a a chhakah department ho hnathawk an awm a khang ho kha an in zawn ka thlen an in kawt ka thlen khan ka thaw veng ta huai ka chawl ta kal thei tawh lo kha rei lo te ka mu a minute nga vel tur ka muthilh ka hlo vang khan. Thei leh thei loin ka kal leh zel a, in in ka thlen khan khua a la val lo deuh zing dar hnih a let chan ve a in ka lut a nih chu. A ni, chu zan hnih chu i tlaivar kal tlaivar hlauh ang a ni ta tiraw? Umm, zan hnih leh ni khat. Ni khat. Aw, a nih leh maw A zan hnihna khua i thleng ta. Khua thleng chiah chu khua var dawn a. Umm, a nih leh Nichina i sawi tawh, tui an rawn dai a, i patling zak chen a ka dai phei kha khup pawh chin lovin a rawn dai phei ti ta tiraw? Kha kha an hmel i hmu em? An hmel ka hmu thei lo. Pakhat phei chu a hmel ka hmu lo hrim hrim, a thawmhnaw pawh enge a rawng ka sawi thei lo. Ani tak chu Ruang am, ruang am neih ang chuan a rawn kal ve tho. Ani tun hmain khawlaiah khuanin thawm hriat an nei ngai hrim hrim em? An hmeh bel turin. Ah, nia, nei te chuan awm ang. An sawi ve zeuh hi chu ka hria mahse chiangin ka hre bik lo. Kei chu kei pawn thawm chi chu ka hre ve zeuh zeuh. Hetia kan ram kal hawng mihring min rawn mihring rawn tawng nawk nawk min rawn um pha thei si lo. Kan tih te chak leh kan hma kal kan um um kan kal chak leh kal chak ve zel kan kal muang leh aw kal muang ve khatiang um phak theih miah loh kha lui kal haw dar dar thum ah te kan hawng a khang chu tawn ve zeuh zeuh kan nei. Mahse chutiang em em a hlauh awm a awm chu an awm ngai lo tihna a ni maw? Chu chu ka hlauh awm tawn ve chu ni mai. A nei tak chu. Hei ka thianpa hi a thil tawn hi a hlau em em mai a, tun thleng pawh hian a la hlau a, ih min hrilh hram mai rawh youtube ah te kan rawn dah veng a ka ti a, amaherawhchu a hreh em em chungin ih tlawmngaiin min hrilh thei a. A chungah pawh kan lawm em em a. He kan thil rawn sawi hi thil tak tak a ni a, a kum chiah kha engti kum nge kha? Kum 2013 vel a mi? 14. Aw, kum 2014 kum kha a ni a. I thil tak tak a tawngtu ngeiin a sawi a ni tih kha kan han sawi leh duh bawk a ni e. Kan lawm e.